Le helai sound box kha Pu Zara khan thei leh thei lo khan ding ni lim tan tan khan a siam tha a, che he lampang hi siam leh ngai dawn lo tia zirte hian pu phur lutuk pakhat te lo a rawn hawi chian tawk mai lo Zanin chu ka hmel kal lo rual leh pawh a lo Peter hi hma ding chiah Peter hi bulah khan sawiin ka hria a, tu bulah ber nge sawi ka hre lo a, pakhata a rawn hawi chuan tawk mai lo ti chak zirte va va her ve te an tih hlau a ni a ka ring a. Da awl lo in da awl thiam ang reng khawp mai le kan mut a chhuah loh tur a ngai la kan zai zo a. Tawlawm lakkhawmna atan Pathian kan fak zo chu ni hnuah fakna hla kan han ngaithla a. Kha nula hlute kha zai tur kha kan rawn beisei viau na amaherawh chu zai pawlah kan zai dawn tho a tia kha rawn solo awr awr a, an zai hmain a kha a zaia pawmsak mai la. MZP velah hian a intheh thin lutuk ang tih ka lo hlau thin a, amaherawh chu ih A tawk chiah hian a nung thiam ang reng a, Pathian hian a veng ka tia e, chungte chu kan sawi tel duh a lo hmu em mai a, a ri lo theih lo a, a hun lai a vang lai nia M6 meuhin a award an sem te a nia, khang te kha kan sawi lang tel duh bawk a, kan chairman khan kah a inring phen khawm bawk a, chungchangah chuan kan khak lut ve chhen a ni ang chu. Hmara man zai tak tak hi chu tap tur hi ang chu. Lo en leh mah ro zai leh hunah leh nikinah a solo hun velah pawh a e hmel nen danglam vak lo. Kan naupan lai male voice kan naupan lai tih la hei Hmara man te hi ka rual phat chiah lo deuh a, marawh chu kan inkawm chhur tho a kohhranah chuan male voice te Kan han ding chaw sachek hi kan zuar thin a, sachek zawrh hian hlawk loh hi hlau lutuk a han pawlh huai thei khawp a, in atanga kan pawlh sa bakah hian mi tui zem a in pawlh pawi hle miah lo a mara hian railway sang an thahnem kha a ngai thin a, parema nen khan pawlh puai thei ni sachek tui kha chu an ta thei khawp ang a thawk lama chauh pawh kha kan lei ning tih ka hlau ang reng khawp. Zanin thawhlawm kha cheng 700 a ni. Malsawmna min vurtu kan Pathian hming fawkin awm rawh se. Pathian thu chhiarin lo ngaithla ang u. Exodus hming an chhiar ang e. Exodus bungli ka Bible ah hian phek 72 na a ni a. Tawite ka chhiar anga sei deuh ka sawi dawn ni. Exodus bungli chang hniah. Tin, Lalpa chuan a hnenah, I kut ami kha enge ni? a ti a. Tin, ani chuan, Tiang, a ti a. Zanina kan sawi tur helai kan chhiar chhan chu I kut ami kha enge ni? tih hi ni. Pathianin a thutialim kan chhiar te kan za tan mal min sawmsa rawh se. Amen. Le, hemi Exodus bu hi kan chhiar chuan Mosia ina Israel fate Aigupta sala an tanna ata a hruai chhuah chanchin a ni a, Exodus tih awmzia hrim hrim pawhin hruai chhuah tihna a ni a. Chu chu Pathian ina a hruai chhuahna chanchin helaiah hian kan ngai thla a, kan chhiar thin a, kan chhiar fo a, zaninah pawh kan han chhiar leh a. Tah chuan Pathian ina hmanrua a hmana te hi vawinia hian Rawngbawlna kawngah hian eng emaw tal ka nih loh chuan emaw, eng emaw ka nei bel loh chuan Lalpa rawng hi ka pawl ve thei lo anga tih lampang hi thalai rilruah hian a awm lian tawh em em mai a. Amaherawh chu tah hian Mosia Pathian ina a ti tih tur a hma a chhawk hlen chhuak tura a tirhnaah khan Mosia hnenah zawhna pakhat a zawt a, chu chu enge i kut a awm kha enge ni? a ti a ni. Vawinia hian nang leh kei Lalpan min hman a duhna kawngah hian in kut a awm kha enge ni? I kut a awm kha enge ni? Kei pawh sual thim thuk tak maiah kan tal ve a, phak ang tawk te tein kan ti teh a, pianthar hma thleng kan sawi ve ang a. Tah chuan Pathian hian hman min duh a ni tih hriat ruk nei chu ka neihna rei tawh a, amaherawh chu ka nun hi a tlan chhia a ni. Pathianin hman min duh ni, a rawngbawlna kawngah hian engti kawng emaw min chher duh ni tih hi chu ka hriatna a rei tawh a, mahse ka huphur a ni kha dinhmunah kha. Tah chuan ka kutah hian eng nge awm le tih ka ngaihtuah a, mite angin thiamna finna ka nei lo, mite angin ka zai thiam lo, ka aw mawi bawk hek lo a, mite angin ka zai dam lo a, maw ka pian thar hma chuan maw Pi Masangi pawh i zawt ula, an ni ho hian a nia ṭek hmuama min ti ṭhin a ni, a hming hi an phuah a. Tiang khawp chuan ṭek hmuama an ni ve ṭhin a, Pi Ṭan Pathian thuin a min thlak danglam theih zia hi chuvah chuan mi zawng zawng hi Pathian thuin a thlak danglam theih a ni. Ṭek hmuam ṭhin ho kha min hmuam tawh lohna turin Pathian thu hian min thlak danglam thei a ni. Aw. Ṭek hmuam an tih ṭhin kha a Pathian hian min duhna chu a nei ve a ni tih chu ka hria mahse ka kutah eng nge awm Lalpa rawngbawlna atan hian eng angin nge ke ka pen ve nga engtiangin nge ka kal ve ang tih kha ka ngaihtuahna luahtu a ni a. Tah chuan hreawm a keimah lamah hreawm tihna lian tak mai a awm a. Rawngbâwl duh ve deuh reuh si, amaherawh chu bawl dan tur thiam si lo maw? Pu Valsana hian a ti ṭhin a, Keimah mai chu Kohhranah a inhmang lo ti dawn ila, a hmel hi kan hmu zing veng reng bawk sia, a inhmang ti dawn ila nihna hi nei ngai bawk si lo a ti a ni. Khawmpui nikhua chuan a phur phur ah ka ṭang lawih bawk sia, Cherhlun thleng thleng pawn bus ah A, veivut karah tun ang khian metal a la ni lo, veivut karah bus ah kan ding puan zak zak mai a ni, in rally tur chuan. Tiang khawp khan e a phawvuak ah khan ka tham ral nasa ve a ni. Tiang chuan vawinia hian nang leh kei Pathian hian a khawngaihna chanchin tha puang chhuak tur hian min duh a ni tiro. Nangmahni pawh hriatna a awm ang, chutiang kawnga hriatna chu a awm ang. He khawngaihna chanchin tha hi hnam tin hnenah, mi zawng zawng hnenah khawvel tawp thleng a kal a, puang chhuak turin nang leh kei min ko a. Chu min kohna kawngah chuan nang leh kei hian tih tur Lalpan min pe ni tih chu keimahni chhungrilah hian a pawmtu kan nei a ni. Mi min hmuhah chuan a pawm lo ang deuh chu kan sawi thin a ni maithei. Amaherawhchu kan chhungril tak tak hi chuan chu chu a pawm tlat si. Mahse chu rawngbawlna va pen tur tak tak chuan eng angin nge ke kan pen ang tih laiah khan buaina a rawn awm thin a. Tah tak chuan helai Mosia chanchin atang hian han sawi lan ka duh a. Mosia khan Pathian hnenah kha ama Tih tur pawimawh tak mai Pathianin a tuksak a kha a huphurh em em mai a, tah chuan Pathian nen an inbet a, Pathianin a tih tur Mosia nen a pek a huphurh em em a, tah chuan Pathianin Mosia nen a khan, Mosi, i kuta mi kha eng nge ni? tiin a zawt a ni. Mosia khan Pathian kuta mi eh Mosia kuta mi kha Pathian khan a hmu lo a ni lo maw? Pathian hi mak ka tih ve chu Bible in chi ngai em ka hre lo a, Genesis ah te khan Eden huan ah khan Adam Adam khawiah ngei awm an ti leh tlat mai. A ni leh Pathian chuan a hmu lo a mi Adam a kha kan tih chuan Pathian chu khawi kipah pawh awm engkim hria engkim hmu thei a nih lai khan Adam khawiah ngei awm an ti leh. Ngatinge Pathian khan Adama hnenah khan a zawhna kha a zawh kher kher kan tih chuan Adama zawk khan a awmna lai a inhriat a duh a ni maw? Mosia hnenah khan Mosia i kut a mi kha enge ni tia Pathianin a zawh khan Pathian khan Mosia kut a mi kha a hre lo a ni lo a, Mosia zawk khan a kut a thil awm a kha hre chiang se a duh a ni. Vawinia pawi Lalpa nang leh kei rawn bawl tura min koh hian nang leh kei hian tunge kan nih kan inhmuh chian hmasak ber a duh chu chu kan hriat a tha. Korinthon hmia kan chhiar chuan engtinge tih rinna chuan in awm emaw nangmahni nge infiu la inchhin thin lo a ti a ni. Keimahni infia inchhin turin min duh a, keini chu midang kan fia kan chhin thin a tiro ka rem. Kan intisawt lo thin a ni. Maw? Midang fia kan chhin kan chhin chuan zar a thei, kei ai chuan a a rinna tlem zawk deuh ang a. Zirtena tih reng chuan maw zara hian i nge ni bik zirte pawh a ti ve leng a. Zirte pawh lunglen chang chang a FB a rawn live thin a nia. Tiang a an in tikhan thatna lai ai khan that lohna lai kha a inhmu tawn dawn a ni. Chuvah chuan eh kha kha a pawi thin a ni. Tiraw, midang va fiah, midang va chhin kha kan Bible in a support lo, min duhpui lo a ni. A duh zawh chu keimahni nge i rinna kan awm em? Lal Isua Krista ka innghat em? Aw, Isua Krista aiin sum leh pai ah maw, chhungte ah maw, nu leh pa te ah maw, doctor te ah te kan innghat fo hi aw. Zep lo ah chuan kan fate an an dam lo chiah tunge ka rawn ang, tunge ka khawl ang. Kan fate an an dam lo chiah tawngtai thin thit nghal ai chuan damdawi chu chu pe ila tha nga, an kuat that loh chuan tetracycline maw. Kan rilru hian Pathian number one ah a dah lo ze a lang chiang thin in ka hriat ah chuan chu tak chu keimahni nge infiah inchhin thin in min duh a, tah chuan helai Mosia pawh hi Pathian in a man dawn kha tunge a nih a inhriat hmasa a duh tlat a ni. Tin Lal Isuan Peter hnenah mi zui rawh mihring mantuah ka siam ang che a tih khan Petera khan amah a inman hmasak turin Pathianin amah doctor a dah sak daih tawh. Tah chuan Petera chuan, Lalpa, misual ka nei, min kalsan rawh, a ti a. Amah lama inman hnuah chiah midang man turin ke pen thei dik chu. Vawinia hian keimahni kan inman hmasak loh chuan thlarau bo man a har, keimahni kan inman hmasak loh chuan kan fate siam that an har. Nu leh pa pawn kan hriat ngei ngei ngai hei chu. Enge ka nih bik? Ka fate hi hetiang in nia enge ka nih bik? Ka fate lakah hi ka rilru put mang hi a dik em tih te pawh hi kan infiah fo a ngai nia. A ni lo lamah ka sawi ta teuh mai. Ka rilru a rawn lang thar tlat a. I kut a mi kha enge ni? tiin Mosia hnenah a zawt a. Tin, ani chuan, Tiang, a ti a. Tin, ani chuan, Leiah khan han paih teh, a ti a. Tin, leiah chuan a han paih a, tin, rulah a lo chang ta a. Tin, Mosia chu Mosia chuan a tlansan ta a. Tin, Lalpa chuan Mosia hnenah, I kut khan ban la, a hmaiah a han la teh. Tin, a kut chuan a han ban a, a han la a. Tin, a kutah chuan tiangah a lo chang leh ta a. Vawinia hian Pathian hian tuna i neih sa, i kuta i neih sa ka Lalpan a hmang duh reng a ni tih hi helai thu atang hian min zirtir a tum a ni. Mi thenkhat chuan, A, ka hausa ve deuh anga, ka fel ve deuh anga, ka tha ve deuh anga, Pathian thute pawh ka hre hnem ve deuh anga, tichuan rawngbawlna ke ka pen ang kan ti thin. Mahse, Mosia hnenah Pathian a rawn inlar khan, Pathianin kha Mosia kuta tiang awm sa khan i hman a duh ni. Zaninah hian keini pawh keimahni a awm sa hi Lalpan hman a duh a, chumi a hman theihna tur chuan amah intulut turin min duh a ni. Aw, a thu awih turin min duh a ni. Chu chu zaninah hian kan hriat chian a pawimawh hlein ka hria a. Tichuan, e helai hian thuthlung thar lamah khan Lal Isuan zirtir hmasa te kohna khan ka lo chhiar chiang lo em em mai thin a. Tun tum Zotlangah bial hmeichhia, district hmeichhia te pawh kan la tia, e khawmpuiah speaker turin min han tih takah chuan helai hi kan chhiar kan chhiar a, Peteran Simonan a chhang a hnenah zirtirtu tlaivar zakin kan deng tawh a, engmah kan man lo, nimahsela i thu in ka deng leh ange a ti a, tih lai te hi uluk takin kan en a, Helaia Simonan Lal Isua Krista thu a awih maiin a chhan lai hi a ropui ka ti a. A hma lam thuah khan an chhiar ta ila, Lal Isua Krista kha Genesaret dilah a rawn kal a. He Genesaret dil hi in hmu ve tawh in, in hmu ve tawh em ka hre lo a, kei chuan ka hmu tawh a, a thlalak ah. Chu chu A hmuhnawm khawp mai a, sea level atang hian meter 2 tih chuangin meter 220 bawr velin a zut hniam thla a ni. A lum tawk viauin ka ring, a lum thawkhat viauin ka ring. He Genesaret dil hi tin a al hle bawk tura ngaih a ni. A chhan chu khatiang sea level atanga hniam lutuka thil awm reng reng kha chu bal infuan khawm a ni thin a, al tawk viau mai thin a. Chu chu a zau thaw khat bawk a. Chu dilah chuan a Petera deuh khan len an lo deng laih laih a. Amaherawh chu an len denna zankhua taka an hlawhchhamna khan Isua kha rawn kalin a, Simon Peter, khalai khan kal ula va deng teuh tih sela Simon a kal an thil a rim ve hle in ka ring. Tlai chuan Kan zir chiah ka kan zir chianna atanga ka hmuh takah chuan Lal Isua khan kha len deng tura a tir hma khan an hnenah thu a sawi hmasa tlat a ni. Vawinia hian rawngbâwl tura ke kan pen hma hian kan hnenah Lalpan thu a sawi hmasa em tih hi kan inzawhna atan a pawimawh hlein ka hria a. Rawngbawlna ke kan pen chhuak dawn a, zai rawngbawlna a ni emaw, maw, bial zai pawl a ni maw, thusawi rawngbawlna a ni maw, eng emaw rawngbawlna kawngah ke kan pen dawn a, kan kauah eng eng emaw rawn tlar tah chuan Lalpan kan hmelah thu a sawi hmasa em? Chulai chu a pawimawh thar hian kan hre khawp a. Tichuan, eh, helaia len deng tura a tih hma hian Isua hian E, tlema dil lama tawlh lut deuh turin a lo ti a, tichuan chu lawngah chuan an thu a, lawng atang chuan a zirtir te te a ni. Tichuan an hnenah eng emaw a zirtir hrep hnuah Petera deuh zankhua a hlawhchham ta kha chuan an ngaithla tui engem aw tih lai kha ka rilru a lo awm ve bawk a, tlema kan mut awp deuh hi chuan han inkhawm a, Tuten emaw a thu an sawi te maw, TV a tuten emaw tlawrh em em a thu an lo sawi te han awp deuh hmak mai te hi hmuh tawp lai chuan nuam kan ti ang reng hlawm khawp in ka hria. Tute emaw tih dan turah kan ngai deuh a. Helai Petera te, Simon Petera te an beidawn em em lai Lal Isuan a zirtirna atang khan Maw? Lal Isua thu an lo ngaihthlak tawhna atang khan Petera khan, Kha zirtirtu kha mi danglam tak a ni tih an hria a, mahsela Lalpa i thuin ka deng leh nge? Lal Isua Krista thu zawm mai kha a tih tur a ni tih a inman nghal chat mai ni. Tichuan a thuin lithuk lamah chuan len an han deng leh ta a ni. Le, hemi kawngah hian rawngbawlna kawngah ke pen ve ka chak si a, tah chuan eng angin nge ke ka pen ve ang ka tia, ah kan han graduate ve a, kan graduate zo chho kha nupui kan han nei zui a, chutah fate Pathianin fanau malsawmna min han pe a, chumi hnuah kan han piang thar a, tichuan Rawngbâwl kha ka châk ve ang reng khawp mai a, a theih na na Lalpa min hmang rawh ka ti a, mahse Pathianin kawng min hawn sak nasa ang reng khawp mai a. IPFBM lam aṭang khan sponsorship a rawn kal dawn an ti a, tah chuan kan dil tak ṭeuh kha kan kohhran ṭangin ṭhalai hoin kei pawh kha dil zingah khan ka tel ve ta. Tah chuan kan dil hma khan Silchar-ah khuan leadership training a awm dawn a, Pu Sepa deuh Kaihhruai lai niam aw Central thalai kha thalai hruaitute leh Kohhrana hruaitute kha min rawn sawm a ni Silchar atang khan. Mahse kal thei tura kan ngaih tam tak khan kal thei ta lo a tah chuan e Kohhran ai zu awm mai to tia Pu Sawmte ho khan Pu Sawmte ho khan kan zu kal ta a khi ka thenawm pa ka hmingpui pa Lalhleipuia te nen hian Pu Masanga te Pu Maremi tel ve tawh. Tel lo ma kha khan e mama ani zawk pe an rawng a inang deuh a ka mit kha ma mama zawk mama hi nen hian an rawng hi inang deuh a hei min lo chik em ka hre lo a kan chairman nen hian kan mi zawk hi kan hnar hi kan ti parh her her Tukinah ka sawi tawh kha nose extension kan ti vang a nia. Pathian hian mal i min sawm nasa bik a, mi aiin oxygen te kan haw thei a, chung lamah khian a fee chawi dawn ila kan chawi hnem bik lo a fee a fee in khawn lo hi chu lawm heng te pawh hi Pathian hian a lo thusawi a a fee khawn che chuan a chawi hnem tur pawh a ni mar a nen hian. Tah chuan eh kan. Kan han training zo kha Pathian chu zir ka chak ta tlat mai a, leadership training min rawn pe tupa kha Brazil a kum 13 vel missionary hna thawk tawh a nia, Greek ah hian doctorate degree a nei a, language ah chuan a buai lo a ni. Chuan chupa chuan class len la Pathian thu min han zirtir kha a nuam hi ka ti em em mai a, e Pathian thu khatiang taka la dawngsawng ngai lo kan ni bawk a, Bible college ah an han dawngsawng a. E, an strict ropui se Pu Masa khian meizial a lo tan a, aw kan buai lutuk a khami tum khan tah chuan e zial zuk vel kha an khap se khulai chuan i ring lo mi hmuh khan an hmu nghal miah mai che zuk theih tawh si lo kha e Pu Sawmte ber khan min hnem ta lo mawle ngawi ro lungngai reng reng su. Sahdah ka nei tui lutuk a kan inhnem na ka khang te khan i chho nghal ta a chuan ka ran training zo kha Pathian chu zir kha ka chak ve ta tlat mai ni Pathian mi te ka hmuh khan tichuan zir tur khan ka inpe ve ta pui fanau ka nei tawh a nih chu tah chuan kan sawi zawr zawr tawng a ka zir ka zirna kawng ka zir tur dan kawng a kha a pum bo ve ang reng khawp mai a, chhungkua harsatna tam tak hian min tlak pawh ve a, chungte chu hmanhmawh vak lo a an sawi lang ve ka duaisal leh chan ve chauh a la nia. Coimbatore ah hei Pastor Rengpuia nen hian Pastor Rengpui hian ka bulah rawn zir mai rawh SIBBC ah a ti a, tah chuan BD zir turin kan chhuk thla dun ta Rengpui nen hian chuan Ka kal dawn naih khan umm kan nu hian tuna kan milai hi a pai mek a, upa ber hi chu tlemin a lei kang ve deuh hlek tawh a. Chuan Rengpui nei khan kan kalsan a, tah chuan khulaiah SIBPC ah khan BD zir tur khan BTH zawh lo ngai a, BTH BA ka graduate tawh a, BA ka nei tawh a, BTH an nei leh a, BD an nei leh kha Bachelor degree ka pathum ka nei dawn nih chu. Kha mi ringawt kha ka ngaihtuah ka ngaihtuah Pathian hnenah ka tawngtai ta eng pawh ni sela Lalpa hnenah tawngtai phawt teng ka tia. Tah chu ka tawngtai ta chuan e Pathian ina min chhanna chu e Kerala lama ka naute lehkha zir a awm hei Pana te Pastor Pana te Ricky deuh kha ka zu phone ta an nin hetah MDiv direct in a zir thei lo marawh chu kum li zir anga an tia. Tah chuan Coimbatore atang khan ka chhuk thla dawn ta. Chhuah kan dil a, an lo phal aw kawng lo mai a, a chhan chu sponsor ho kha chu thla tina min sponsor na sum rawn lut kha a lo tam ve ang reng a, kha kha an ui a ni. I Bible College pakhat tan khan a ui awm tham ve a ni. Tah chuan e chhuah lui kha ka tum bawk sia, ka document, original document ho office ah ka submit sia, e Tlak chhuan phal ta lo a, la chhuak loin a xerox ho nen chuan ka chhuk thla dawn ta a, ka chhuah dawnah chuan tian ka tia, ka chhuk dawn a, Rengpuia hian khawngaih takin bus station theuh min thlah se tiin kan dil a, kan president hnenah khan Doctor Cherian hnenah, Doctor Cherian-a khan Pastor Rengpuia hnenah khan i thla nih chuan nang pawh i rawn lut leh thei tawh lo ang a ti si a, min thlah ngam ta lo a. Ta chu keimahin ka kal ta a, ka la hriat ngai loh ram a ni a, an tawng ka thiam lo, Tamil ka hre lo a, Hindi an hre lo a, English in ka bia, English an thiam bawk si lo, mak an thlak thei em em a, kut zei zirin kan inbe thin a, he kut zei zir hi chu an hrethiam ve mai a tikhan tah chuan e auto pakhat hi ka phar ve tawp a, Pathianin a min hruai dan mak zia chu, chu auto chu e. Kan phar fuh nge fuh lo pawh ka hre lo a, kan phar kha ding ve mai a Kerala Kerala bus station ah ka kal duh ka tia aw hruai ang che a ti ve mai a, sap tawng fai deuh khan. Chuan khan chuam in phur ta kha cinema hall tinah khan min den min din phei phei pui ta mai ngi u kan tih dawn cinema hall ah chu kan cinema hall lian deuh deuh kawtah khan min din pui zel mak hi ka ti lutuk a, ani kha An film chhuah tur ril pe kual tu kha lo nia, amah nen khan an inphur kual ta ka chuang hnem a, cinema hall kha ka kal hnem khawp mai khulai Coimbatore ami ho ah kha chuan. Tah chuan a tawpah ka beidawn tawh lamah bus station min thlen pui a, bus station ah chuan eh Aluva an rawn ti a, Kite te ho khan Aluva tih kha ka lam thiam lo a, a ziakin eh ka duh ka tia spelling te kha min rawn hrilh a tikhan ka ziak a, tah chuan Bus driver ho kha Hindi te English te kha kan bia an hre si lo a. An nin Tamil tawng te, Malayali ten min ve let a, ka hre bik bawk si lo a, an bo dun khawp mai a, amaherawh chu a ziak a kha ka zu chhuk leh a, PCO tang khan ka zu phone leh a, Pastor Pana hian a rawn la a, Perambavur tih hi a rawn sawi a, Perambavur tih pawh chu ka la lam thiam lo a ti khan a spelling te min rawn hrilh a, tah chuan chumi hming chu ka hmuh tawp ta a, bus conductor te hnenah khan, tah chuan bus conductor ho khan Tia tia lun thin chuan an hre lo tih hi ka tia. Pakhat a tawpna ka beidawn tawh lamah khan ti hian a hmu ta nghauh nghauh a, aw hei hian a hria nih hi ka tia. Bus driver pawh kha kan hmu a, ani pawh kha a lo hmu nghauh nghauh a, a hria nih ka tia ka chuang lut ve ta tawp mai a. Chuan Coimbatore tang khan kan chhuk khat a, Perambavur-ah khan min hruai thleng dawn emaw ka tih lai khan Aluva highway-ah motor heti zawng hian pali a rawn tlan phei, keini lam pali kan tlan phei bawk kha tia highway lian em em maiah khan bus khan ti ding a chhuk rawh le, hei chhukna tur min ti ringawt mai. Ka chhuk thla ka kalna lam tur hi ka hre lo reng reng, khawi lam hi nge ka pan ang aw? Pana te khi te teuh chu ka mit thlan lang ve reng mai mahse an awmna lam ka khawi lam nge ka hre lo tah chuan ka tawngtai ta. Ka suitcase chungah ka thu a ka tawngtai Lalpa i rawngbâwl tura min duh nih phawt chuan min hruai thei a ni. Helai hmun hi min hruai thleng tawh a min hruai ang tih pawh ka ring. Mahse min duh lo a nih chuan helai hmunah hi min boral tir rawh, min thih tir rawh. Ka ti tawp mai a ni. Tawngtai pui vak pawh kha ka peih tawh lo, ka chau bawk sia. Ka amen rual rual hian auto rickshaw rawn tlan tang tang mai a then ka bulah hian rawn ding pit tat a. Driver khan e sap tawng nal em em mai hian ka pu khawnge kal duh a rawn ti. Ka lawm lutuk a. Tah chuan Enge nula chin a ka kuah nawk nawk mai thei. Pa leh pa an inkuah nawk nawk thung a, ka lawm khawp. Ka tawngtai na chhan lai nih hi ka tia. Dum ve tak mai kha a ni. Khulam ho chuan rawng a tak a, Mara Matei kal thla se sa ka mawn ti ngei. Ki Lalmama khi peki te nau Lalmama khi pa pui nau khi a dum ve em khi. Khi te hi chu ngo tak Ngo tuk. Thla hi a lak pui chen mai ni vai tih deuh ho ka ti maw? Nakina nakina ka la duang a tia a thlalak pawh ka la nei teuh chu chuan ka la hmu cheu. Tah chuan chu pa chuan a mak zia chu Pathian hian min lo hriat chian zia zaninah hian sawi lan tel ka duh a. Tah chuan chu pa te chuan i kal duhna a tia min zawt a kan sawi chu ei an hla tuk hla lutuk kal lo ang. Auto i kal chuan i pawisa zawng zawng a zo vek ang tih pawisa ka nei lo tih te kha engtin nge hriat ni? Papa kha mak tak tak a ni, i pawisa zo vek ang a ti hmiah. Kem sang chuang fe lo nia maw? Pak sang chuang kha tia za chuang fe lo nia. Chuan chu pa te chuan chu vaipa chuan ka van tirh koh a nih tawh chu dum hle mahse ka van tirh koh a nih chu. Lo va rawh i PCO ka lang a ti. PCO ah kan chhuk thla dun ta. Tah chuan PCO tangin Pana te ki te tho kha ka va phone ta. A lua a luha train station ah min dah rawh ti rawh. Train station ah chuan mi lo nghak tawp dawn nia an ti a. Tah chuan train station ah min dah la, train station ah min lo nghak tawp dawn tih ka unau te ho chuan ka ti a, aw tlai lawk pu ni a ti a. Cheng 20 chiah a la ni train station ah khan min dah a, thlang mai kha lo nia. A bak kha la duh lo reng reng, pawisa ila mamawh dawn, e keiin ka kalpui che chuan i hmang zo vek ang a ti nghal mi a ni. Kha college atang ka chhuah khan pawisa ka nei tawh mang lo tih thleng khan Pathian hian a lo hriat tir a ni ka ti mai a. Tiang khawp chuan Pathian hruaina ka changah ka lawm em em mai a. Train station ah chuan kan sawi puat puat tawh a, train station ah chuan ka lo thu a, darkar eng emaw zah ka thut hnuah khan chutih lai chuan pana chal hi la kawlh miah lo ni aw, a sam hi rawn phe phei loh loh mai a, sam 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 a nei thin tih te kha pui pui deuh kha in lo hre lo nge, pui pial thei nia. A rawn phe phei loh loh mai khi te leh rawn kal a, maw? Tah chuan mi rawn hmuh chu kan han lawm khawp a, mahni inthleng ang mai hian kan awm a. Tah chuan, tichuan Bible College ah chuan harsa harsa in engtin tin emaw kan han in admit fel a, kal chho ve nawk nawk. Chhungkua harsatna in min han tlak buak leh a, chhungkua kan inngana kan upa ber an dam lo a chutah a office ah dawt in an lo kua ei ru. Angin an lo buat ti khan office kal thei lo in lo suspend a, chhungkua kan in nghah na zawng zawng kha chhe vek kan final year dawn a. He Pathian thu hi ka zir zawm a rem tawh lo a niang Lalpa. Heti em em mai a kan chhungkua hetianga kan rawn awm mai chu a hrehawm em mai. Kawng dangin i rawng hi chu ka bawl mai ang a ti a. Mahse chhungkua kan han tawngtai ka nu hian kan nghei leh kan nghei tlang a, kan ei leh kan ei tlang kal leh phawt rawh ni. Zarkawt atang khian sangkhat zanga chiah ka nei Kerala ka thleng thla dawn a nih chu ka final year khan pawisa dang pakhat mah ka nei lo. Ka rilru hi a mang ang ve lutuk a, tichuan Gauhati kan thleng thla a, Gauhati ka thleng chiah ka fanu upa zawk dam lo thu mi rawn hrilh a, phone ah kan inbia tap nghal a, ka let leh mai dawn ka ti a, let leh ka tum mek laiin hotel ah a hotel ah lut phei phawt ang, hotel ah ka lut phei a, ka thing hria Lalpa hnenah ka tawngtai a, ka tawngtai tanga rei lo te a ka muhil. Khami zana ka tawngtaina pawh kha ka la hreng Lalpa, helai atanga Kerala ka thlenna tur zin kawng hi a thui lutuk keimah ka zuam lo, min pui ka ngai ka ti leh khawp mai. Tawngtai te hi tawngtai sei duah luah pawh i lo ngai lo, chham thiam lutuk pawh ngai lo. Kan tawngtaina thinlung i Lalpa hian an lo hmu khawp a, a tu zinga rela kan lut phei chu Khiangkawi te kan hmu nghal ringawt, ka nui vur vur. Vaipa pawn rawn ak se khiangkawi ip te ak hi chu Mizoram a rawn kal tawh a ni hrim hrim tih kha ka rilru a awm nghal. Mahse, Roman Catholic Sister ho pathum Bangalore a training tur kha an lo ni a. Khang ho nen khan kawng tuanin khuar loin min han siam a. Tihna chu, chu kan zin kawngah pawh chuan ngaihloh tak sawi tur a lo awm a ni. Chutiang chuan harsatna tam tak kan zir lai tang tawh khan maw kan fate chungchangah septicemia-in a thi dawn, i fanu thi dawn te mi rawn ti ni. Final year kan exam dawn khan a rap tha zia chu pa tan chuan Oral kan hmachhawn dawn a, comprehensive kan exam dawn a, exam pangngai kan hmachhawn dawn bawk a, tah chuan point thu lem a bu helaia hei thuthlung hlui leh thuthlung thar bu in ziah let hnih ang vela chhah theology bu hi pathum vel chhiar chhuah vek a, chumi chhung thu tang chuan an duh duh min zawt dawn a, chumi tan chuan kan inbuatsaih lai a ni. Ka hmanga ang lutuk hi sawi ngaihna pawh ka hre lo. Maw? Tah chuan e Pathianin thil ropui tak min hmuh tir a, ka fate pawh dam nan chang leh mai. Chu chu e kan sawi chhuah duhna chhanah chu Lalpan kan kuta awm kan hriat chianna atan hian harsatna kan tawh te, harsatna kan pal te lo phar khawp a. Rawngbawlna ke kan pen a, ka u ten min han do dal ṭalh ṭalh a, vawinia chuan Khawzawlah speaker a Chuang kai leh tawh ka va lawm teh lul e. Kawmasa in theih pa tawp a chhuah theih tawp in ṭan a la a. Tunah chuan Kohhran hruaitu a ni mai piah lamah speaker a a rawn ding chhuak leh thei hi lawm. Kulikawn damdawiin ah nawm a nupa in mang ang em em a zo tan ka bial laiin ka tlawh a ka tawngtai thei miah lo Lalpan ka ti a ti. Ka thunun lai a ni a, a tan damna i dil a ngai lo, min ti nih chu. Kawma Sangi pawhin fuiin ka hria ka lakah. Mahse ka tawngtai sak thei. Pathian ina a thunun lai a nih vangin tichuan a dam nan tiin theih tawpin kan kan han la a, amah pawn a sawi hriat chhungin ka hre lo a, zanin a insawi ve ka chak a Pathian ropui a. Seventh Day Hospital ah kan han luhpui a, ka awm ai te nen. Chatthla ui mai a u ten ni sia tiin duat mang khengin Varsana te u nen kan han buaipui a Seventh Day ah khian kan han luh chhoh pui a, damdawiina kan luhpui kha thin a rim tah chuan a thinrim lutuk khan min hnek a min beng bawk a. Thomas ah hian ti tawh su kut a thlak leh che chuan i hneh lo viau ang a ti a. Mahse Gomai hnenah khan khap duh suh. A duh tawkin min sawi sa rawh se ka ti a ni. Tah chuan Varsana hian sawi ta pawnah. Keimah i pian thar hi ka ring hlel thin che a, i ko buai lai kha ka hre chiang thei a, a ti a. Zaninah chuan a takin ka hmu ni pian thar tih hi, a ti a. Pathian thu ka zir hnu, kum hnih ka zir tawh hnu pawh khan ka pian thar kha awih lo tam tak an la awm a ni. Ka graduate hnuah Pastor-a rawng ka bawl hnuah pawh awih chiah lo an la awm a ni chu. Ka nun hnuin a nghawng rei zia chu. Tah chuan chumi zan chuan kan han indah tling tla thei a, tih chuan hrehawm tam tak hi Lalpan kan tawrh a lo phal a ni maw? Keimahni min fiahna te, keimahni min siam puitlinna tur te, keimahni chhawr tlaka min siam theihna tur atan hian kil tin atanga hrehawm tam tak kan tawrh a, A min dotu te pawh hi e rawngbawlna kawngah hian hla tak an awm ngai lo, keimahni chhung leh khat nai te te in lo ni zel. Pastor a rawngbâwl a unau ten sual rawn an tum hi an tlem ve ngawtin ka ring. Kei chu ka u ten min sual rawn an tum a, an pawi ka sawi pawh ni lo a. A mak a nia, ka thil tawn hi mak thei lutuk a. Mahse, kha hunah te khan tlawm ngai lo, mi chapo lutuk ṭek muama kha tlawmna min lo zirtir a lo tum reng a lo ni. Ka kuta lo dah tawh reng zawk a, ka ka man thiam theihna turin Lalpan enge a nih min hmuhtir a lo tum a. Mosia pawh kha kuta awm tawh sa leh ka ka hmanrua tan a hman sak mai ni tiro. Thil mak ropui tak a tihna atan Tuipui sena vuak chahna atan te, lungpui atanga tui vuak chhuahna atan te, a tiang kha a hawl rai reng kha Lalpan a man sak duh tlat a nih chu. Petera ten len an deng a, an deng mawlh mawlh a, an hlawhchham tawhna len a ka len dang a thar hlak a pe lo a, kha len an hlawhchhamna ngo ngo a khan Pathianin hlawhtlin nan A hman sak a nih chu. Vawinia hian nang leh kei pawh hi keimahni lam rawngbawlna kawngah kan inhniai a ni maithei. Lalpa hian he min pek tawh sa hi a rawngbawlna atana kan hman a duh a ni. Chu chu nang leh keina kan kawl erawh chu a inang lo khawp ang. Kan kut a awm chu inang lo khawp ang. Thenkhat chu tawngtai thiam em em mai, thenkhat chu a sum leh pai lama malsawmna dawng nasa em em mai, thenkhat erawh chu thusawi lama thiam em em mai, thenkhat erawh zai thiam em em mai te maw? Ka nana zai thiam an tih chuan lo inngaih bel tur hi an tam in ka hria a, Hima sang i tih loh chu in zai thiam an ni chu ngaihna awm thlawt lo. Zawhna te hi kha Pu Zaute khan report ngaihnawm tak a rawn pe a, ngaihnawm khawp mai a, Pu Sepa'n report ngaihnawm tak committee chungchang a rawn pe bawk a. Zawhna te hi kan inzawt awl ka tia kan kohhranah hian ih zawhna te kan inzawt har lo ka tia har deuh deuh nge min zawt ula ka duh a mawngku kan kal a min zawh te chu e a har zia chu u se ti chhang thei dawn mi Jerusalem atang Kalvari tlang kha hniak engzat a hlang a hniak zawng kher kher khan an han hre duh a. Zirte te nui ringawt mai. Kalvari tan Kross a Lal Isua Krista mittui tla kha a far zawih zawih nge a far pheuh pheuh nge ni maw? Awmbu kan kal min han zawt tak tak mai chu ka chhan loh chuan khutah min dah dawn bawk sia an chhang. Hniak engzat nge? Titupa hnenah chuan, Kha, i fanu i pawm a, i thu thuang duai, i ke lem zia kha i hmu em? I fanu ke kha tet zia kha i hmu em? Hniak lem dan leh tet dan a inan lo vangin chumi hniak zah chu a tih thei loh ka ti a, a bu nghauh nghauh. Ka hniak chhan khan ngai zet a ni. Aw. Hniak chu ti zah chu niang a, hre chiang lo tih vel kha chu an pawm lo ve. Hniak lem dan a zir a ni mai tih khan an pawm ber a ni. Kan peng leh zauh a nih kha. Le, Lal Isua hian tumah a rawn bawl tur hian. Thlei bik a nei lo a, tute pawh hi a rawngbâwl turin min duh a ni. Kan phak tawkah, kan thei ang tawkah a rawngbâwl turin nang leh kei hi min duh a ni. He khawngaihnna chanchin tha hi puang chhuak turin min duh a ni. Maw? Engtin nge kan puan chhuang? Vawinia pawh Kanaan Kohhran hian a uauin Khawina chanchin thlai kan puang chhuak a ni. Vawi chawhma inkhawm vanah kan tawngtai khilai camping pualin kha khan chanchin tha puan chhuahna kawk daih mai ni ro. GCC tana luang chhuak list a rawn dah a rawn lang ut ut. Karan Kohhran hi a Judai ramah te ber mah la tiang deuh a. Tia pumrua nen chuan lian em em lo mah sela, amaherawh chu kha kan chairman in hmala na tur te a sawi a, mi dawn thawk mai ka rawn la thawk khawp hle a, ka mistiri ve tawh viau a, tih te kha kan sawi lang tel duh a, them tawkin ka rawn tang ve turah te pawh kan ngai a. Luanchhuahna kawngah, rawngbawlna kawngah, ke penna kawngah Zoram pawm Fundamental Baptist tana entawn tlak hian inkhawsa tlat a ni. Mahse he kan infakna hian chakona tlang ni loin ṭan leh zel duhna a hruai lut cheu sela ka duh khawp mai. Vawinia hian in mawi thlawt a ni. Lalpa vangin in mawi a, in sual zawng zawng tlengfaitu Lal Isua Krista vangin in mawi a, nangmahni avangin Lal Isua Krista pawh hi a mawi a ni. Chu mawi leh mawi kan intawhkhawm hun tur chu awm dan tur zia chu ngaihtuah tel tiraw? A nghahhlelh awm thin a ni. Ka sawi ta teuh mai. Zalina kan thupuiah chuan Lalpan rawngbâwl turin nang leh kei hi min duh a, sual a ka ta min ko chhuak a, chu sual a ka ta a ko chhuah tawh te chu sual thim hnuai la kum te hnena he enna chanchin tha puang tur hian nang leh kei min ko a ni. Chu min kohna kawngah chuan i kutah khan enge awm? Nangma kutah nge khan enge awm? Midang kutah en loin nangma kutah enge awm? He Lal Isua Kristan a chanchin tha a puan chhunzawm zel theihna atan hian i kut a awm kha Lalpan thil ropui tak tih nan a hmang duh a ni tih kha kan sawi thei tawk ni sela, Pathianin a thu kan sawi leh kan siar te kan zar tan mal min sawmsa rawh se. Amen.